ole clear tu te masa in chibe ka bu le vek chewa tu tuma chuan hei tun lai lar em mai kha karon da ve le don ania tuna kan hmu hi vai pa le mizo hmeichhia om thadu vak lo kha ni chuan an ni hianin party na an kal nge ni hei an pathum hianin hemi vai pa bulai hianin midang an la om bawk ani chutiang chuanin vai mipa pahnih leh hemi kan mizo hmeichhia pakhat hi tin room pakhat an awm ho ania chuan tutuma kan video en tur hi ami zo trim hrim tan chuanin thin rim thlak du hle mai ni chu kan mizo hmeichhia te hi eng angril rungi an lo put tak mi then khat kan mizo hmeichhia then khat te hianin mizo nam himin ti mual pho to hle ti hi hemi video atang hianin achiang hle ni chuan tuna kan hmui soi tawng khanin vai pakhat le mizo hmeichhia ania state danga hna thoka om ania chuan a video hi kan enanga chuan kan soi zuinga a thin rim thlak le maya thu nei tu ten he nu hi tunge tuna in an chui me ka ni pawni second en photang hei tuna kan hmuang hian video in in cover ania chuan sorai hnunga sa zu bur po om bawk ani chuan ei vai mi pa pahnih an ni chiang hle maya chuan tuna hmeichhia hi mizo hmeichhia a awm thadu vak lo ani chiang hle bawk chuan vai pa hianin he nu hi a kor hak lai pawh aron hlim rengot dawna a hnute ron tilang rengot ani hei tuna kan hmu hi ania a zak lo hle ti kha chiang reng mai ni vai pa hianin a tham lo hlia ti kha lang reng maya hei kan du dan danin kan ti thei mizo hmeichhia te chu ti ril ru a pu ti pawh hmel a hin a lang reng ani chuan hei kan mizo hmeichhia ila hi zana chang reng a hrelo ti pawh hei a lang reng mai ania a hmel in re hianin a rui hle ti pawh chiang hle mai ni hei karon ti chan chu tun laia tiang ang mi a deuh hi social media te aron lang vak to lawa tia kan lo lom to te reng nen hianin tiang mi a deuh aron om thar le hianin mizo te hi min timul phoin ange namdang ten min hmu sit pha hle thin ani chuan tu tuma mi pawh hi khoi mi nge ani khoi khuwa mi nge ti te tunge ming ti le tuna hianin thune tu ten an chui me ka nia chui chuak vat sela kan du hle mai ni chuan episode nun moi ania hemi karon ti tel kher chan chu episode nun moi te an man na case te nge to chuanin tuna hmeichhia om thadu lo lutuk vai pa ten an du dan an om pui thei phei kha chu case rit tak or nge tur ani chiang hle ni hemi episode nun moi te pawh hi mi tam tak chuan in sel lui ani amara chu tuna pawh hi zela an om ania episode nun moi te video a khanin FIR kan lo thelut ani chuanin tuna kan mizo hmeichhia om thadu lo tak mai om her tak mai ina a che dan moi lo tak social media aron pholan awang khan FIR mai ni lovin aya case rit or ngal nol turani kan ti hial ani hei episode moi te pawh mi tam takin leina tom hle bawk ani chuan tuna a hun tona hian ani chu voi mi alawa FIR thelu tu ngei pawh khanin a hmuna a zutlowa thadeuh ten a lo chhang ani chu ting ani laia khatiang tuna video kan en zo chi mizo hmeichhia om her lutuk mai khatiang ang chi zalen taka an om reng hi thu nei tu te pawh hianin entina mani action hi han lawat te seti hi kan du bawk ani chuan tuna kan hmu pawh hi zola nu te kan hret kha ania pui chak chuak kha ania ani pawh hi zela om me ka nia tiang khan a thena vung vutin thil kan kalpui ania chuti rualin mi then khat te ni chen kan hmuang chi state dangan oma zalen takin an du dan in an tal ani rengot maya khatiang chi kha mizo mai ti bal tu dik tak chuan ni zo ka ni chuan ei pui chak chuak te khatiang pi zon moi teng te pawh tuna thil thra chu an tim ho lawa dan phal lo pawh tam tak chu omani amawra chu an ni ang an man ani chuanin khatiang mizo hmeichhia na china kan enang chi a om her fal tuk ang chi phei kha chu a zela lut ngal rok tur khopa I phu an ni hial ani tiang chu mi tam takina an ngei dan len hmu dan ania thu nei tu lampang te hian eng tin nge ma lak chho zel don arang theiang berin man wat sela chui chuak wat sela hrimna na satak a pe wat sela ti hi mizo hrimina kan du dan ani bawk ani namdang ang chi tianga social media du dan dana om puya aron ti viral pawh hre lawang chi mizo hmeichhia te jing anan om le thin hi chu mizo mipa abikin a chia ni that ni ate tlom ngaya chuak zak thin ril ru hian na tong khong hle to ani etiran zanda so pani pawh ni se a chhun ni sat wang lai pawh ni se tlom ngaya chuak thei chu mizo tlangwal thawan ni chuwang chuan
mizo tlangwal te jok boron khe na chang khri lawan du dan dana an tal rengot mai he a mizo thalai tam takril ru hi an tong khong to hle mai ne chu hei tu na kan hmu po hi hei vaipa phe chon enga ma angai lo ti hi alang renga kan mizo mai chia hi chu wang chuan tiang anga nam dang kara a zuk oma na ka thokalom kain hlawlom ti sia ni lo deuh mani taksa zuar kan ti te tiang hiala zuk omang chi mizo mai chia te zong zong hi thu nei tu te hianin a re ka wat sela man khom wat sela ti hi kan du hle to ni chuan soyang khan so lai so zubur an hnunga so oma ti son zun du to kan in nuwa khanin nom chen nan mizo mai chia te an mang mai mai ti lang renga ni chu chu mizo mai chia fel tak tak na sang tak tak chela state dang na thoka kal te po an mai an ti bal vek ti lo thei ani lawani ya tiangang thil hi a mizo te zinga hianin a thleng len nul zel mai a hei hi mania kan ron sei tawang khan cyber crime te police lampang ten an chui me kan ia tunge ani enge ming ti te khang zong zong khatuna hian thu nei tu te hianin arang taka rek chhuat tum bokin an chui me kan ni mi then khat mizo vek entinan hei state danga in hlua om thin ang pon an soi to ania a mizo mei chia then khat state danga in hlua om in loin ko oma tia chung te poisa ron thon tok ang chi phei chu an moni tur pia lampanga po hianin sum hi an nei lu tuka hing te po hi dik lo takin an mani taksa in zuar paten sum hi an hlo chuak thin te pon ti hial ani chu tiang da chun nia chuna tuna kan muang chi a mizo nam ka ti mual phau thei ani ti po don phalawa mani du dan ron tala a social media ron mang ve khang lang ang chi hi thu nei tu te hianin heng ang chi hrim hi chu han khon khomin an phu tok hrem nei han pe wat sela an vai mai hian tuma chhualawin han hrem tak tak sela ti hi a mizo thalai a bikin tlangwal tam tak ho ngai dan le du dan get ani to ni chu tiang ril ru an pu chu an de mom mi to lawani chan chu soi tong khanin a chia to tate engemaw chia ni that ni ate mizo mei chia te hian in mizo tlangwal ba ka thamon na hi an nei chuang lawani chu chuanin poma kan lo thiam lawani tia ngai dam te pon dil hil angai zo ka chu tianga an dil ani lo chuan tiang anga du dan dana social media kal tlanga a mizo nam ti mol phau zong aron chel e thina ni phei chuan soi tuang khanin mizo tlangwal a hun le hmuna a hreum po poisa lawa mizo me chiate ha dam na tur ngai tua a boy thin mizo tlangwal tlomai tak te hianin an thin an tirima an kut an silvei chuan to pa hreum ti tu chu mizo me chiate bok an ni don ani chu wang chun mizo kan ni chuanin a mizo nam ka ti mol phau em ti te kan ngai tua vek hi ngai ne chuan tuna kan hmu mizo me chia a thadu vak lo po hi tianga oma ni chuanin thu nei tu te hianin reilo te an rek chuak don ti po chiang renga nia hei vaipa la hi a hlim mel seng chung le ngan ani tiang anga mizo me chia te an du dan an pui hi mizo mi pa ten thinarim to a chu wan chun cyber crime lampang te police lampang ten reilo te an manin an rek chuak tura kan ngai mi bokani